Hei le chibai chibai hei hnam te pa channel ah an lo kir leh ta e e khai hei vawiin hi February ni 24 Thursday a ni a tunah hianin Chaltlang Lily veng leh ah Lungkhur vengah kan awm mek a tukin chu office kal ta kawng kawng thar umm kawng thar ti mai ang aw a kal dawn a an thlah deuh hlek dawn a ni ih chulai vaivakawn zawn hnuai thla kha tunah pipe an phum a an lai a traffic jam thin a kan ding riau a chuvang chuanin kawng dangah an kal dawn a ni tihianin Edenthar area kan lut thla a. Ka lut thla lo ngawr aw tlai hi char tlang ri vek ri vek la ni char tlang area maw khulai thlang kawr ah chiah khuan tilai transformer ah chiah hian hemi kawr ah hianin zo tui lui ania zo tui lui aw a in a inthen ani Edenthar veng ilo thleng ta tikhan aw Edenthar veng an thleng a. Umm an tlan thla zel ang a an kalna kawng an ti lang zel ang ahh hei social media hi tangkai viau a mahse duh duh sawina media art media ah kan hmang aw pu nunpuia nge ni ih pu nunpuia nge tikha recitation ziah a art media maw suah suah media tih ang te a kha kan hmang lek lek em aw tikha ka rilru a awm a kan duh duh kan sawi midang sawisel bawng bawk nan te kan hmang a kan hria a hmanzan lawkah pawh hmani lawkah pawh youtube ah boruak a awm hat kha maw ehh Victor Scavenger leh Tuesday Nightmare channel te eng emaw thu ah an inbak kaih lek lek a a te pawh kha a awm a chuanin chumi boruak chu thenkhatin youtuber in ti leh sup sup a umm a tha a youtube channel te pawh kan siam a ni a hei ih kan intih hmuh a tha khawp mai a mi tam takin sum hmuh nan te an hmang a tha a amaherawhchu duh duh han thai lan nan leh han tih lan nan tan kan hmang a hei tha lo khawp in ka hria a ihh uluk takin ka video te edit ila maw kan tawngkam te hmang fimkhur ila chutilo chuanin mi pawi sawi hi a awlsam viau dawnin a lang a chuvang chuanin ih kan that tlana tur maw mimal hlawkna um chiam ai chuan kan that tlana tur ang chi te han sawi thiam ila hlim tlana tur te tih te kha rilru a awm a kan sawi ve luam a chuan thil pakhat chu ah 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 mi video khar chhawng ringawt mai ang chi ten maw ah youtube channel kan run a heng te pawh hi a tha ber em chu ka hre lo a ah nia umm ka rilru tlat dan dan ni lo se tha vek e ti mai ang aw mi sawisel kha ka tum ber pawh a ni lo va amaherawhchu kan fimkhur tlan nan kan sawi mai mai a nih chu tihianin chuan Mariwest ah ka tlan mek a. Hmanhmawh lo te tan thlai la. Aaa tihian lei ta hniam a mihring an thleng phei dawn a helai hna pawh hi pui khawp mai a tlai hianin che eng zat nge vawm lu ni tawh ang maw ta hniam leh zel a tiang khan thil awmzia kha a ni a khutah thlangah khuanin check dam te an siam a. Ah chuan hei a chhan thei zel dawn nge phei chu hriat loh a tlai leh tlan hiam ka tih kha a ni a chuanin hei helai hi hmanah min hum hum thin tawlh hum hum thin pi saireng te in awmna zawn kha a ni a hei pawh hi hei enge hei retaining wall a tia dawn mi enge ka hre ka hrethiam chiah lo a ah bim an chhung chho thluah mai a chhan zel tur a ngai la tha awm e. Chuan hetah hian an pel a tlan thla zel ang tunah hian dar kual leh minute 32 a ri a ka duh ai ka tlai tep tawh. Ka vei em em pakhat ka sawi leng a ka sawi tawh a hma pawn car man to tak tak motor man to tak tak kan lei a chuan registration kan ti dawn a sawrkhar chuanin garage neih a lo phut a aw garage kan nei e tiin kan sign tir a local council ah te garage nei hriatpuina certificate kan la thlap a hei hi an enpui lo nge ni chutah kawng sirah an han hung leh thup mai hi chu e eng rawh aw tlai hi hei tlan lut a nih hi va zia lo ve umm kawng sirah an dah leh thup mai a dawt kan sawi a ni grass kan nei kan tih dawt kan sawi a ni aw tah hian a chho dawn a tang hianin vai vakaw zawng hnuaiah kan chho dawn a ni aw a sawi chhun zawk ang. Sawrkhar kan bum a khawtlang hruaitute local council grass nei min sign sak tute kan bum a chuan kawng sirah kan dah a mipui harsatna kan siam a ni chu chu a zahthlak khawp mai in motor hi a hnawk thei a ni aw. Kawng sirah zai a inriah thup mai a hnawk tak a ni in hre lo nih kha chungah chuanin grass neih loh chuan nei lo ti ngam mai la emaw ah mi grass ah te dah haw dil ila sum seng in maw tih tur kha a ni mi pangngai chin chuan maw Christian tan chuan tih awm a ni tih kha ka ngaihdan khan sawi leh chu tlai kawng hi remchang riau a vai vakawn zam zawng zawng khan kan kan bypass vek dawn a maw mahse a chhuk chho ve deuh det a fimkhur erawh chu ngai viau tihianin zohnuaiah an chhuak chho a tikhan kan thleng chho ta. Maw remchang asin aw hei ka sawi ang khan hei tlai te pawh hi ni tho maw kawng sirah hian hian motor man tam tak tak nuai tam man kha an riah mai a ni chu chu a vei awm hle mai saw saw lai sawiin hmuh tir chak chu pakhat ka nei bawk a. Kan en phei leh ang tan ang aw kan sawi tum point dangah kan kai ang aw hei tlai hi kham tha a ni a awi tha a ni a a hnuai khu Sairang road national highway kan tih kha a ni hei hi ih hei tei lei vum an paih hmut mai a. Te hi hei hetah hian thil ei an hung bawk a maw hung chung pawh an paih lui a ni chuanin a hnuai khu lai hnuai zawhah khuanin eh Sairang road four lane kan tih thin kha a awm a ni maw chuan hei heng te hi an hei heta te hi hei an paih nghek nghuk mai a ni vung maw hei chhung vum hnu mai bawlhhlawh nen. Heta te hei heta te hi hei hei ti hian hei hi chu in eng nge ni in sakna chak eng nge ni hnawm hnawk te a ni tah khan paih a nawr tha lo a lo nawr tha teh reng pawh ni se fur a rawn thleng ang a a hnuai kawngah highway a tla thla leh mai dawn tih kha a chiang sa reng a kha pawh kha leivung paihna hi lehkha tiang chi paihna kha kan neih tha lo mawni chu Aizawl leh Chhehvelah hian ka hre ta zui ta vak lo va hma kha chuan khawlai chai rang ruat ah khanin a awm thin a paih theih ta lo nge ni hei tlai hian an paih a hei hi a paih tu te mawh nge sawrkhar mawh nge kei chuan ka hrethiam lo va amaherawhchu a ti tawp khawp mai kan kawng dung kawng sir vel te tih kha rilru a awm a an sawi leh lang leh lawk bawk a nih chu tichuanin hei tihianin chawlh hmun area ka lut phei tawh a kan office rawng hi nuam a nia hei kan tlan diai diai mai maw nitin short ride nei ang a ni aw nuam ve riau sin khawpui chhung zam luih luih kan tlan lo a kei chu kan van nei maw. A zam ber Raivakawn a ni mai a chuan Mari West peng nen. Chu pawh khan a china ka tlanna khanin a la hel thei leh nghal a a nuam a nia. Ka video hmasa pakhatah khanin post covid right ah khan episode one ah khanin khulai ehh leng te kawng chhuah khanin a tlan kha scooty hi a rawn tlan pel a a ap ral te hian min hmu set riau mai a scooty in a smoke chuan min tia nia a tlan chak ve thiam lo kei chu scooty te min pe fua fua mai ni maw chuvang chuanin kei chu tih chiam hi ka hlau. Scooty min smoke tlat mai a ap Ralte Mizo motor vlogger hlawhtling verin min hmu sit hle a pawi lo amah kha ka la smoke ang maw ap Ralte ka la smoke dawn a ni mai mai sala lo hre rawh aw ap Ralte. Happy a ka smoke dawn che a la right ho check nga smoke dawn che ni aw mai mai hriam hei ka video kal tang ka rawn challenge che nih chu aw happy ral te lo hre rawh ka smoke dawn che ui mai mai sala tihianin ramrikawn kan thleng leh ta der mai. Umm umm tah hian hei side drain siam ah hian hei an khuh phui thlap mai hei ti hian hei side drain thuk tha tawk tak maw concrete vekin an siam te an khuh phui thlap mai a kawng zawh na a ni bawk a a han tha e aaa hei a hma chu side drain awm lo maw. an ti vel mai mai a chuanin tianin an khuh thlap mai a aaa tha dawn rem rem a ni aw hei maw an siam zawh hunah chuanin nuam dawn nia dung dung mai inah maw. Hei an ula an laih hi an lai chhuk an lai te chhe zawk zawk lo a maw tihian hetah hian kalvat an lut ang a maw nuam dawn lutuk a tluan hian a siam ang chu maw a siam tluan vek se duhawm ngawt mai helai te hi hei a zuk ruam si a tlai side a. mumal lo a helai te hi fur ah chuan tui tling pup thin kha a nia heng te pawh an ching fel tur a ngai ang nuam dawn lutuk nuam dawn lutuk a nuam dawn lutuk maw phur awm a nia tihianin nia sawrkar kan sawi sel tawh thin takna ah hnai chu thawk ve tho a nia. Tha vek e tha vek e Tata Nexon Tana oh 6 miles kha hei tai hi aw Hei hi motor hi thar khawp mai a tu motor nge aw kan en sin ang aaa tu motor ber nge ni aw. Ah sawmte a nih hi kan thleng ta khan chu video chu duh tawh leh ang aw inzavaiin lawmthung hrilh chu.